Hnammawl biak pawhna masa Part 2 ti chuan tulambi hnam te chuan anomna hmuna zui ve in anjinga an cheng ve ta hria John chuan adar tlang pai chu a hmu tira mak ti takin an ena an la mu ve ngai lo wangin an hlau deuh ni na lang an mani thla po tuya anin hmu bak lain hmu chiang bik hek lo le mak ti ol ve viau nge yang John chuan a chem te te chu a man dan le ni phung a han hmu ti te chuan mak an ti in an man ro le hriam thleinen chuan danglam takani tulambi te chu anom dana an la thamuang lo hle ti a hriat theya anin ring ru reng ti a hmu thei ani chuan John chuan ei tur te pe in an cha chum sa te chu an ei tirta a bu an la mu ngai lo wangin fim khur takin ei chi le chi lo an fiam ma sak phot ani atir chuan hepa hian a ei du lova Jonan chowa chuan chi atel nuero chuan a ei du ta ni chuan a lu beng pa chuan midang te chu ei turina ti ve ta a tui an ti hmel le loi si John ate bung ruwa chu an la mu ngai lo hlir ani wangin mak ti takin an thlir thin ani engkim chu thil thar vek ani wangin an ni dan chuan lau mai po a ol hleang tulambi hnam tong hi arangin hriat thiam har sa hle a anjingami Anjio chuan mei al an siam chu adan anga mei ti alin avai bel chu a han trana heng hnam ho vai lo zu ka hian nicotine kan tiang chi hi atam hle bok European hovina Hnammawl an hmu chu ma sak berten an soidan chuan mingo te hian heng hnam te hna hian zu an pe a phubalak nan vai lo hi an pelet ve thungani an tia adik mel hle ani tulambi hnam te hian khomun nget an nei lem lova
ram hnuya ria buk te sualin an khosa ve top mai ani John Pierre te chuan tulambi te chen na hmuna chuan vakal chilin an chanchin le nun phung te chu atam theyang ber riat bel an dua ase an tong le culture vel ero chuya zirtham fe alani chawani hetianga Hnammawl kan ti te hi khovela hian namtlem te chau anom to a tulambi namte po hian dam kho chuwa tumin mun thar an zong ve me poka chuti ni lo se jiona te thian ho kha an hmu tir khan an tha dai arin omani heng namte hian an chevela thil om te chu an mang tangkai hle a an sam tan nan te po mau hriam an mang ve mai zelani tulambi hnam hian lo an nei ve ngai lova a howa sapelin chung chuan anin hnang fak ve mai thin ani thera le rem changa piang an ei ve mai a chutia hun re tak jion ate zinga an chen nu chuan an tong le nun phung te zir zelin in po takin hun an mang chawa hriat lo tam tak hriat bel tumin jion ate thian ho chuan hun an mang ani how do you call the house? Anger? Anger? Yeah. Anger. Anger. Yeah. an silfen te chu thinghong manga siamani a zana an sina chhun lama an bat le mai ani heng hnam te hian science lama thimna sang jok mu chu an tum lem lova nuclear ral thuam le chum le bai lama buina an nei ve heklo an nun phung ti boitu berero malaria ni chuan an ral thuam te le an chanchin chu atam theyang ber azir zela Anjio chuan nam lian lo tak kan nia nam dang nena chen ho le tlo po kan du ngai lo nat na le hrisel lo na tam takin min tlak buak ve thina nam tlem tak kan ni awangin kan dam ko chuanan dam doi kan mamo a chutiang kan hmu lo chuan heng hrisel lo na wang hian kan thire mai don ani ati kapu khan mingo te hi an om tak tak lova ati thira ma se tuna chuan an om ngei ti kamit ngein ka muta ni hi ati bok Jiona te chuan a thei anga tran puin dam doi le vitamin te malaria dam doi te chu an pe a anu zela sorkarin an mamo te a peta zelani
mun kata om ho reng thei an ni lo awangin anin then alo tul ta a jian ata thian ho thlan la te sa in anon chuan lam ram hnuai chu an pan le ta ni engtin tak om zelang mo Dayo